Ton hriat lor khawm collected by hriat puya pachuau thlai ko thu ziak tu ramdin sanga to chong he thil hi kapuin min hril chhawna nia he thil thleng tong tu te zinga hian kapu po hi tel veya a soidanang hian karon soi chhawng le mai don ani kan rol thar chhual hlim kha nia ramboi lai ni bok nen vai ho chu an sualin kan nula te an pawng sualna sa hle thina ambikin kan khuwa phei chuan nula mi patel lawa thing phur ngam anom mang lowa mi pahawa thing phur po ani na taka chuan an him chuang lowani an du phot chuan min ran zui ruin min that thei renga chuti anga ni lo point silai nen min vau petin kan hmu lai nge in kan nula te chu an pawng sual thei renga chuti ang chung chung chuan mi pa ti ne na thing phur chu nula ho du dan alani tho maya ke ngei point kan khonila mel tha tia kan soi thin chu thing ka phur pui ve a ani hi a mel that em awang hian vai sipai zinga lal ber ka ti maya kan khuwa ron lu zinga chuan lal ber ome chumi chuan ata nei deuh bik thina midang hian an khoi ngam ve lo hrim hrima chu thing ka phur puya kan nula te kha khongai thak viau thin ma se vai na an mut pui nuwa kha chuan ka hmu ve dan mai maya chuan vai ngai chin kha an neya an ko point phur tak angin lang lo ma se an phur mel kha ka hmu thiam thin ani heta kan khonula mel tha deuh mai ka thing phur pui nu po hian thing kan phur na chuan a vai ngai pa chu a fak chiam zel maya a fel thu le midang angani lo thu te ha soi thina ka beng chu a kham lek lek thina ni chuti anga thing phura kan kal lai chuan vai sipai zinga pahnih chuan min lo zui ru reng hi lo nia ke chu min phuar bet sau sawa ka hmu lai ngei chuan an pawng sual ta ni chu ti thei ka nei si lawa kan nula te ngei mai namdangin an pawng sual laia engma ti thei lawa om chu hreom takani an du to kan nga hnuwa chuan min kian san ve le ta ka thian nu chuan ran phelina trap zoi maya an pu berbula a soi tur thu chu a soya an liam hnuwa chuan an thla chu ala tawng char mai bok chumi hnuwa chuan a soi tangeya ma se engtin ma chuan an pu chuan anaute chu atita lem hlei lowani khami chin phei kha chu ka thing phur pui thin nu chuan vai ho ril ru chu a hre chiang ta enga ma an ngai lo zia a hre chiang ta boka alo fak thin te midang aya dang lam bik nia a soi thin te chu adik lo zia le vai ho wina min ngai nep zia chu a soi ve na sa thin khop mai hun chu akal ve reta ka thian nu po chu aram hnuaya aram hrui manga in khain arwang chu kan va muta ni heti hun lai hian meichhia vaina an mut pui ho mania inti hlum hi an tam khopa khodanga po anom nualani hun chu kal le dewa kan khuwa vai ho po insonin keini po kan zalen ta dewa aram wale lui kalte po kan tingam ve trana hemi hnu loka hian inremna thu an thlun to thu te an ron puang ta kanu naw le kan chung te kan khomi te ho ram mu le aram sipai te nen chuan in mule turin an ron ho sap mai lung chu a chiain kan ton na te kha ngai tu kir chuan lung chewan ka tra roi na tham awa han ni takem kan nula te han pawng suala kan mi zo tlang wal nge mai te dim na tel hau lovin an soi sa a then an ti hluma ha taka kan ran vul sa te min tal saka an du dan dan an khosa he kan ram nge ya hian an du dan dan in an tal kual vela khang hun lai te ngai tu kir chang hi chuan tun hnuwa vai nei tamai mai te ho hi chuan nam hangai na ril ru hi an nei lo ka wa han ti takem khati hun lai mi zoramina liama tor kha ala re fam kim lowa are huna po ser chu ala reng don sia ma se kan ramin liama tor te haidera namdanga po vai nei tu chuan annama phat sanani ram boila kok tu kan ti nen khan ka hmu dan hi adang hau lowani namdang nei rawa po vai ho kher hi chu hria thiam har ka ti bik thina chu tianga remna thu an thlun hnuwa chuan
ram wa te po zalen takina thei ve ta kan rama nge chuan thlamuang takin kanom ve thei ta ni keini po chu tlangwal pa ngai tak kan ni ve ta boka kha le chen ram hla kal tangai lo kha kan du to ka kan kal thei ta ka chuan nuam kan ti em thina tum khat chu kanu pakhat hian zan thum vel riaka ram ria chu arel ta keini po kan phur khop mai silai mu tur te kan ngai tu puya silai hi kan khuwa hian atam lo wangin hemi tum po hian kan zui tur pa bak hian a keng don lawa ma se silai zen le amu tur te ro kan ngai tu pui vek thungani chem le feite kan yang ang te chu kan tuai hnu ve a kan bu ken tur te le mut bu tur te nen chuan kan kalma jana tang chuan kan pe fel vek to ni ti chuan kan kal ni chu halo thleng ta phur tak chuan kan chuak khoma kanin ngana tura chuan kan zui tur pa ber chu kan ngak thap to a aron thlen chuan a thule te a vai bel peng khat a fo zo nuwa chuan kan kal tran ta ni kan va kalna tur hi lungtlang in kham noi ni in he kham hi asang ve hle maya metar zani aya sang ma ani karingani a hnuaya hian lui oma chumi chhaka chuan silian ve taka omboka chu kan tum ber poni chonu chan ve verani chuan kan tum ram po chu kan thleng ve ta kanin ngata choina tur kan hai fai thuaka tuite choin kan thut ha dam zet nuwa chuan chu kan fak ta ni chote kanai kham nuwa chuan buk tur kan pu atana che zung hlomin thing tur te kan la tuipo maute phel zung in kan buk kota kan dir tira kanin pe fel chuan khuwa chu athim rui to mai zanria tur te kan buat saya zanria kan bar meu hi chuan leng len ar chu akhuang thliai to nge yang le zanria kan bar fela kanin pai thol nuwa chuan ti tur vak om to hek lo le mujai kan rel ta ni mutmuna chuan atuk lama kanom dan tur te herelin kan ti po azui tiala kan mu hil ta hloma hemizan hi chuan tui takin kan muwa engma har satna kan tok lem lowani zing khua lo wara erong bol pol te kanoma a thenin sawa kan ve boka chutiang chuan hun kan manga kan buk bul loka chuan bel phuar kung lian tak mai hioma chu savai nan ron tlan thina kan per thak ma saka piang chu kan pu zunga tuk thuan me tan kan ro ngal zela anuam du phian mai tuk thuan kan bar fel nuwa chuan kan upa ber le kan zui berin ruwa manna asiam sa tu ang chuan kanom ta buka mi pahni an lo omanga mi pahni dangin kan u chu kan zui donani kan thlang lama hian si oma chu si chu anjuk chang dona feile chemte chu akal tur ho chuan an kenga keiro buk ngak pola ka om thung chuna chuan ti tur om lo em awang chuan bel phuara tlan sawa chu kan chang mai maya perpo kan per thave nual to mai chutia ngoi renga kan thut lai chuan mi inaw long thom alo ria kan chak lam mai nin ka ria kan u te kha chu thlang laman kal sia kan e lok ngam lowani chuta vai tong le mizo tong in pol no ka tong thom kan hreta chu vele karil ruwa chuan thil pakhat alo lang zok mai ram hnuaya hian in remna kan ne ani ti hrelo hi an la omani nge yang ti hi nia ma se makti deuh pakhat ero kan neya chu wanga he thil po hi soi chuak kan ni ani chutia kan hnuai lok atong ri arik char lai po chuan an mani reng hmu tur anom lo chu ni vaile mizo in hau thom ni nge chuna hriata ma se anin hawate ber hmu tur anom hau lo chu thil mak taka thlingani nimina hlia ti donila kanom na hi ramngo thinglian tak omna hmuna niya a thel thain na thel chau lo chu hmu tur em om lowa ramrem lo po ni lovin kham in ngana hmun zol ani boxia makti takin ka thian pa nen chuan kanin mel tun ta reng mai atu zok ma chuan thom po nei ngam lovin kan ngoi reng top mai ni darka ni vel don chu tianga hmu turom lova anin hau hnuwa chuan thom chu in son zelin kham lama chuan in son chho zela thoma re fel meu chuan rang takin kan chuk thlanga la
kan om ngaya kan om renga wang chuan kan ke te po amu chu thei ani kan pang kham zual puite are nuwa chuan kan sava per thlak chu chhar khomin buk lam chu kan pan zui ta ngal ani kan thom hriat chu makan ti thu bak soi tur kan hrelawa zoi te chuan kan soi dun sep sepa sava chu roin erong kan bola cho thing le sava kan ro te chu kan bar pol le nok nok boka erong kan bol mol mol lai chuan kan thlang lama tang chuan miron aw long long mai kan thian pa ain hliam thu miron hrila chu vele rang takin silam pan chuan kan tlan thla kan zuk thlen ma hret chuan silai chu apuak dura ngai chu a thalo zualin kan tlan chak sot bok ma se sei kan zuk thlen chuan kan u chuan sanghal lian em mai hi alo kap thloreng maya makti takin kanin en he hoa tungein hliam ti te kan zo chuan angai na hrelo tak hian min ena kan thil ton vel te kan soi hnuwa chuan kan u chuan ram re lowa kan oma lau reng reng su ati ta ni kan hret hiam ve mai boka sanghal chu phok hlok hlokin kan buk lampan chuan kan thiar chhawa tul tur mau te suin sanghal po kan chan mol mol bokani sa kan repa kan ti turang ang kan ti zo chuan zanria chu kan bar ve thei ta ni zanria kan bar fel chuan mei chu kan in chom chok zela zan lai vel thleng kan ur hnuwa chuan mu zai kan rel ta ni kan mu thil bor bor hnuwa chuan kan vai hriat turin silai puak thom chu aron ria kan tho ngal suau mai kan man ruwa theu chu chuin kanin ring pen pon hle maya chu vele vai tonga rak nok nok thom aron ria mizo tonga mani nau te phui thom nen anin ka pa ari ta ul mai chu mai ni lo akha tokin mihring na tuar tre thom le patling in rosa thom te ari chuak ul maya bomri te nen chuan ari ul mai bok pon lama chuan kan wadak deka khati khopa thom tam le kan bun lu kari si kha silai ka eng le bom puaka eng reng reng mu tur om hau lawani chu khowar ma chuan chu thom chu ari reng maya mak po kan ti viau mai khuwa war fel hnuwa chuan kan vain kan thom hrena lama chuan kan zukala ma se engma reng reng mu tur om lawa are lutuk chu arap om lek lek zo kani zanlam thom ngai tua kha chuan mithi ruang le zen rim te anam chek chuk tura kan ngaya ma se chu tiang reng reng hriat tur le mu tur om hau lo chu amak hi ani top mai ni kan bu ka chuan kir lein erong kan bola zanlam kan mu thalo viau nain thom hriat le ai chuan ho chu kan du vek boka bom rang tur te ta chopin a then kanin siam hlom boka kanin pe fel hnuwa chuan tuk thuan chu kan bar leya kan puar kim trep tia chuan kan chhaklam atang chuan thla chu aron ai thalo lo mai le thla ai hi soi mai chuan a hlo om lo po ni mai theye ma se han hriat tak tak chuan hlo om takalo ni tirila fana ru te hi a hit ngal vek mai hian a hriat thei hi alani kanu pa ber chuan tu thla tak ni mo atunge kan hriat lo chuan lo ko ngot po thil ti chi ani don si lowa ati lai mek chuan aron ai leya kan zona nge ani ma se thil mak tak mai kan hriat bel le ta chu thlai chu tiudang ni lovin kan zinga mi nimin lama kan thian pa ain hliam thu miron hril tu o nge kha ni tlat mai le kan zawai mai chuan kan hre chiang boka kan thian pa chu kanin ta thap maya enge tin min mel ton zak mai ama po chu a hlau thong ti a mela chuna lang reng maya chu tianga kanin thap lai chuan akut panina kam sir chu kuaya amit te chu ron solin minui ta war mai ni chu kan tol hnung dor hloma mak ve deuh chu midang hi chu an thla si huai mo pu khuaina an man hian an khuwa sik thina kho sik satlia ni lo kho sik puyang mai hian an tlun char thina an tong vai thina ni ngaya tun tuma kan thian pa om dan zet chu danglam takani a sot thura nui war chung chuan kotlam pan chuan atlan thla atlan chak ziala chu phak rul ani lowa zan lama kan thom hriat le a hma ni lama kan thil ton zo zai nen chuan kan thian pa tlan bo zon le po chu phurom lo takani
kanu pa ber le kanin na na ber chuan ro rel zung zung in ram hrui min chha tira mei cher tur te chu siam lok tawin bu ka po kan da nual boka pahnih thawin kan paisa boka ti chuan kan thian pa tlana lam chu kan zuk zui thlata ni thli chu a tho bu bu ka thingzar te chu thlin a chem na sat em awang chuan a ri le thot thot thin bok thingzar moi deuh le ro to te chu atla le ur thina thli tle ringot po ti to na kalaya thingzar awri le chung te chuan thla chu awa han ti muang lo take kaloriak ve kher kher chu kain chhiar ta khop mai le lui kor chu thui po kan zo lo kan thian pa hniak chu min tok zong hian a ron kala ma se kanu ber chuan si lama kala ni hi he huai hian min bum nan a hnung tol zong na kal tira ni hi hatia si lampan chuan kan kal ta ni kanu pa berin ange chuan sia chuna lo thua thom dim te hnai hret hretin kan pa bo thuta alo tangna sangang maya kan hne lo lek lek chu ni kan hrui te chu phorin a rem dan dan chuan kan phuar phota a chet vak thelo hnuwa chuan kan phuar nget zual ta ni kan phuar fel meu hi chuan a zal dera a thiamo kan ti man thela a tho chu a zo em ema buk lampan chuan kan zon chowa meite chemin kan ti dan tur kan soi khoma chulai si huai chuan a thla chu aman nge ani kan ringa kanu pa ber chuan ka zu kawanga in lo hlau tur ani lo hatia kan buk bana chuan kan phuar beta kanu chuan tikhan aron talor or ani poin hlau lo ula atlan chuak tur kha lo man bet la tang cheu hatia khuwa la thim chi lo ma se eng tianga rei nge a thang don a hrebik si lowa me cher pani la yakenga pon lama me pui lo ti nung reng tur chuan min cha boka ti chuan min kal san ta ni a kala tanga rei lawa chuan kan thian pa chu aron tong waya si huailal pa in kan u chu a that nge do ne chomi an ni lo ti te kha le anon man don che ti te na rak le thina ameng pual hru hru mai bok a chil phuan te haron tla lo thon chu na du takani ma se anu de wa chuan min chuata kanu zong pasal thang atani si huailal pa meu potlo me ti na ron tong le a chumi nu loka chuan kan u thoma chu kan hrele tat huaya aron lu don chuan kan thian pa chu belea a cheloya chumi nuwa chuan min zui tu rau dang inamani chuan let le ro tina wau zui lea a ke chu thingin aron lut le ta ni tuibur muam ni da vel kan nga nuwa chuan kan thian pa po ron harin tui chu aron lam ha sabera tui kan pek nuwa chuan amu hil ta bor bora ke ni po zan masalam kan mu thalo bok nen kan mu hil ta ni jingwa triana kan chuak ta ni tina soi tun nu thleng hian helai hmuna hian thil tong hi anom na sa thina chum khat thian dun po helai hmuna hian an ramwa ka an san hu chui chu an lak lo ema wangin an riak ta tok maya chutia mai chema an ti ti tun mol mol lai chuan lung thilin an ron voma sapuya ni ringin thing lian deuh chuan bela ma se tu ti hriat lo le mu thei si lo hian an thing lon na chu aron soi sak le ta ni rammi ni ti hriain an chuka in ti huain silai te an met puaka an vauta ni ma se huai ho chu an tok mai lova zan lai thleng po an re tak lo wang chuan an ron ho san ta ni ome man kum mai po khan kan nau pakhat chu sawa vein he hmuna hina kala si kam vela chuan sazu le rul te lai king le wamur te an lo thal pheng phung mai ni na soya ama chuan karil ruwa si huale la si te anin do hian wamur le lai kinga te rula te an chang thin ti kha ka hre chuak thut maya rei po kam ngam lova ka kalson tanal nalani tina soi a mu nge thu chu a soya ma se kan thon thu then khata huain do na hetianga hian an chang thin ti hi chu an ziak thina a mai ro chu a fiana takero ka hrelem lo thung la singe yani karing ziak tu ni te chuwa ngo he thil ka ton na hi alare lo hle maya hriat po kala hre chiang viau nge nge ni kanu nau hi kan rual ve a
mipa panga lai niin hmeichhia hi pahnih kan nei ve boka kei hi aupa ber dot kani nge a kanu nau hrim hrim hi kan tun lai vak lo iti mai te ang a chan po mobile phone ti vel aya ram lam ngai na mi kan ni hlom wang ani khoi ngal te khoi bel le khoi van rial te chen hian kum tin hian bu som tal chu kan lang ye nge thina ram hnuai hi kanu nau tan chuan eizon na thaber le kan thiam om ve na hmun ania ngaina lo thei lo din hmuna kan ding ve bawk ani ka han soi du na in kan thu pui lama lut le tai la tum khat chu kan thian howin ramwa mai kan tuma zana tanga in tiam rual kan nia jing khwa lo wara ka thian te chu ka wa zai thalia ma se chuan lam chiamin min thul san le ta vek mai le chu tiang ani ta ka chuan tin dar khuang tumpon hnuaya ka si hual lampan chuan kalkaril ruk ta ni tuk thuan bar zawa chuan muang marin ka in siama ka silai te endik le te in chole chome ka funa ka tumram lampan chuan ka chuak ta nak maya chhun chofa khun vela chuan ka wa thlenga ka tlai thu takin tin ka chofun po ka bar du ri lowa chan mun tur chu siam sok sokin ka zo fel chuan ka zon bur tur chu ka khaya khuwa chu nga thim ka tum ta ni thom nei hau lowa chutia han thut reng chu ninom ve du takania manin ngai tu na kom mel pa chuan ka saka huna kanupui fanau te an lom dan tur le ka thian te ramkal min thul san ta te ma ka wang vel tur chu ka mit thla pa boka ka in ngai tu phur zela chuti chuan tlai ni po thlang tianga chuna her liam don taring mai ni tla khun mul mai chu ngak lel takin ka thli renga ka zun bur po a khat lek to hialani ni atla phela ka silai po endik lein ka in pe fel to khop maya chuti lai chuan ka si chan chu aron rita bor maya ka me en manga kan chhun chuan mak ka ti ve kher mai si tui chu tui chuan sawang mai hian alo so bor maya a khu te chu azam ngoi mai bok rei po en du lo chuan are hun chu ka nga ka dar kar chan ve nu vela chuan aron re vele tamai ani are vela tanga minute som poral ma chuan sathom ngei mai chu ka hreta a thoma tang chuan aron hnai sot viau ti po ka hria ril ruwa ka ngei tum chuan ka lo ngak sawa si tuya do ti ka hriat chuan ka me en chuan ka chhuna sakhi mam na lem mai hi lo ni ka silai cheng ka kaw ri chi chu chaklama tang hian khu khar thomaran ria ka saka tum po atlan chengal dai mai ka uilu tuk chu soi ngai na po hi om lo zok aron chua vele mai be sei chuan ka thu lui taringa ma se nichina khu thom ka hriat na tang chuan mei cherol ngei mai hi aron nui or mai le a thoma tang chuan pahni an ni ngei po ka ringa minute thum vel an nui hnuwa chuan an re le wanga sathom po ka thlang lama chuan aron ri le rek to mai ka lo ngai chan reng lai chuan nui thom bok chu aron ri le a ka thin chu arim to kher mai le ti ngai na hrelo lutuk chuan enge in hriata in ngamani chuan rainlan ta cheu ka han tia thom po chu are le ta wang mai le ka lulul chuin kala thului fana dar kar chan ve don ka thut nuwa chuan nui thom bok chu aron ri le ta ka thei po an ni don lo hi thoma om reng sia tin ka chuka nui thom omna lama kher chuan kal kualin ka hota ni engma hmuiro chu ka nei chuang lo thung mak ve tak chu ni lasinula an ni ngei ka ringa ni kan sanga ai zo tu kha ziak tu Henry to chong he thil thlen na hi ala rei lutuk lowa kum sang ni kum khani in makati ma wang le ka thil to nang tong ve te in lo om takin ti in karon soi ve do na ni kan khon hnuaya hian vc pass in ram kan dil ve a khuwa tanga minute som ni kal vel ni na rama tha tuya nuam bok nen kan nei thei po chu kan phur ve hle nge ni kapa nen chuan zukwa tin a leila chu du thu sam hi nia he tiang ani chuan kan taimak phot chuan kan kang ve ut don ani hi tiril ruin kan walai po chuan kan phur ve hle nge ni kan wa zo chuan in lama ti tur chu lang ang le
kan ma mo turang te chu kan ti zung zunga kumalo thara kan lo wa po kan halta kan hal nuwa chuan bu hmun tura kan tia chuan bu te tuin thlai chi po kan thlak zung zunga chumi nuwa chuan thlam te sain kapa nen chuan kan riak lut ta ni kan ramrem laia chuan dil tur kan laia ha po kan ha ve viau na in nakina kan nomna tur ti hisab ranin kan thoka thakhat zet kan rian nuwa chuan dil hni tur lai chu kan lai zo ta der mai le nakina muang marina dang chu kan lai le don nia kapai na tia wang chuan adang chu kan lai tari lowa tui kan khunga rinai tak chuan alo phui phian bok nen tui chu atling thei ngal maya sanga achi ngai tua kapa jin chua lain ke nu pui kalo tana sanga po kan da thaviu maya kan wa nei na tur nge kan thlai reng reng te po chu an tro tirata an thaim em vek mai ni aron thang chho po an dong thaviu hlom maya sanga po kan hral zau zawa thlai po kanuin bazanan mangin a hral thei viau nge ngea kan lom ve hle to maya kum top don lama chuan dil pakhat chu hlofa chorin kan lai lea ma se heta kan dil lai ro hi chu a phui hlei thei de lo maya kan bei ve nuwa po a phui thei si lo nen a ko tlanga chuan simenin lung kan rem tok maya a phui ve thei ta hra mani kan rin naya kan in sen hnem deuh wangin sangha chi po kan tu anga tam kan le thei tari lowa ma se tam hi hawila kan taimak phut chuan kan nei khop chu kan thok chuak em anga kapai na ti thlata wangin be se na po kan la nei ve fanani bu po chu kan thar tha phian maya bu seng zo chuan akum lea bu hmun turin kan wa bak chu kan wat le ta kan bu hmun hluero thlai hmun atan kan ti fai thunga lo kan wat zawa kan thlai te kan thala kan sanga te nen kumin chu kum dangang em a khoro lovin Christmas po kan mang ve le theita akum le a chuan a aya tam thar ngei tumin kanin puwa charil ru ran thunga ni lo hal lo huna kan hal zawa me turin kan dil thar berami chu sanga pathum vel zukman katuma ma se maktak mai pakhat te ma man tur anom hau lo maya a chakami po chu chiar tham le kan ni kan ril ru chu nain kan thinarim ve le maya nei lung khonga kanin kol kanin ngana ve ber mai chu tianga lo ru du tu chu hriat chua kan chak tak zeta kan sumla nei ve te mang chuan sangha chi chu kan lei lea kan dil pathuma chuan kan khung le ta veka kan riak ta renga ma se rama mi pa pahni ria reng chu in lama ti tur chu om ve renga wang chuan pakhat zok kan ho ngai chang om ve bok nen tlangwal zok kan i boka tin ka riak tlang ta thina kar khat zet ka ria hnuwa chuan kan bu hmun po ka zo fela kapa in milon thak hun tura lo thlen chuan sanga chu kan zuk ena mak takani kan dil thlang bera chun pakhat ma alo om le to hau lowa kapa chuan min ring hlelin karu ka ngaya kanin hauna sa hle ngeya kapa nen chuan lung oi lo zetin kanin ho san ta ni kalkonga chuan ka thin chuarim ve hle maya tu phiang sen nge kan sangha lo man pho tu chu niang te in hriat chu ka chak tak zetani dik tak chuan aru tu hi athi sen hi sang ve hle tia hriata anei tu te om lai renga aru thei hi hun te halo kala kapa chu ka zuk kan ve lea ma se kapa chu alo riak to chung po chuan sangha chu alo bo tho mai mak chu kan ti to khop maya ke chu ka riak ve ta thunga zana chuan ka chang ta ni dil tlanga chuan ka muwa kalo mu hil seka tuiri bor ka hria ka me en ken chuan ka chhun wata engma mu tur om lo ka chhun kual ruaya ma se mu tur chu om chuang lowa chumi zan chu ka tlai war zak mai karin lo lu tukin ka pa choron kal lea ka tlai war awang chuan chhun lama mu hadam tur chuan min ti ta ni nial du bik lovin ka mu hil ta zan lo ni chuan ka pa nen chuan dila chuan kalin kan pheya kan men lai reng chuan tui choron phona kan chhuna kan en kual ruaya engma mu tur om lo kapa chuan mut san teang naktu ka chuan man vek tur ani hi hatia kan mut sana kan sangha zong chu kan mana sangha chi sang khat don da khan
ano te zong zong nen som nga vel chau kan man to ni he kan sanga ei zo tu hi huai lamani te kan ring ta deuh muta karon soilang ve ni e